Thawnthu ngaihnawm tak Hawlha khua kha tih Mizo pasaltha thawnthu kan ngaithla dawn a. A ziaktu hi R Nelson-a Mission Veng, Aizawl a ni a, a chhiartu hi Marina Hauhnar ka ni e. He thawnthu ngaihnawm tak hi Mizo history leh ṭobul thui tak chhuina a nih avangin thukam keuna thuhma kan sawi hmasa lawk duh a ni. He thu hi pasalṭha chanchin a ni a, a ziaktu hi hmanlai pasalṭha te hmu phak ngat kha a ni bawk a. Mi tam takin pasalṭha thawnthu hi an ziak ṭhin a mahse sa an han kah tir pawp pawp mai ṭhin te hi a dik lo va, Sa la tam lai pawhin chuti maia kah pawp pawp theih an ni bik ngai lo. Silai kha kum sangkhat ziriat velah Mizoin kan nei tan chauh a, thal leh fei ringawt chuan thang chhuah meuh kha chu har tak a ni. Kan history milin ho u i ziak thin teng u hmiang tiin kan han inngen duh a ni. Ramsa te hi fing tak inveng thiam tak an ni bawk a, chuvangin pasal tha te ngei pawh An hlawhtling zut zut ngai bik hauh lo a nia. A harsa ve hle ni tih hriain dik tawk thei ang berin a ziaktu hian a ziak a ni. Sakapna zawng hi pasal tha Mizoin an ti ngai lo a, mite thlamuanpui chin hi pasal tha a chhiar an ni chauh thin. Sakei hi a sual bik mihring leh ranvulh seh hmang a nih ngawt loh chuan an kap ngawt ngawt ngai lo. Sapui an ti a, an za em em a, tin sakei pawh hian mihring hi a zah ve em em bawk a ni, an ti thin. Indo na zawng mi lu an han khai tir ngawt mai thin te pawh hi a dik lo va, mi thah sa lu khai an duh ngai lo va, a thattu ngeiin an thah te lu an lak a rem ziah bawk si lo va, a chhan chu thih hlauhawm an awm fo si thin vang a ni. Chuvangin mi lukhai thei chin chu mi chung chuang an ni chauh a, tin ral tak tak a nih loh chuan lu an la ngai lo. Mi runna kalna zawng hi pasal tha an ti ngawt lo bawk a, mi aia huai leh thei filawr te chauh hi Mizoin pasal tha an ti thin a ni. Ziah zel tum chuan Mizo history hrechiang turin chhiar tam se tih hi a ziaktu thahnem ngaihna leh a duhthusam a ni bawk e. Kan pi pu te hun lai pasal tha te hlutna kan ti khaw baw zo dawn alawm le, haw te u i fimkhur tlang teng u hmiang. Tin, khaw khatah pasal tha tam tak awm ang a ziah te hi a dik lo hle thin a, tualte vanglai in sangkhat khua meuhah pawh khan pasal tha a chhiar chu mi 12 vel chauh khan nia, pasal tha an han tih chin ngat chu pakhat chauh pawh miin an thlamuanpui thin a ni ngai. Thenkhat in sa kan sawi dan pawh hi a dik lo thin a, sazuk ki zar te kan han ti thin a, ki zar ni lovin sazuk hi ki hreu tih an hmang thin a, tumpang erawh chu ki zar ki kual tih te pawh an hmang a, a dik tho awm e. Sanghala a patuai, a pachal an ti ngai lo bawk a, ngalpui, a pikhawi, ngalmal, ngalchang, heng tih loh zawng zawng hi chu ngalrual an ti vek mai thin a ni. Pasal tha nih hi har em em a kan pasal tha te pawh an ropui tak zet a, an chhuanawm teh reng nen an thuziak thenkhatah khawkhatah pasal tha kan han dah tam lutuk thin te hi a dik lo a ni. Ram chhuak leh ralrunna kal zawng zawng pasal tha a kan han puh vek mai te pawh hi thil dik lo a ni tlat. Hei hian kan thuzia ti awihawm lo zo vek zawk a, pasal tha te hlutna a ti bo thei hial a ni tih hria in A awm tawkin i ziak thin ang u hmiang. Chu bakah val upa pawh hi kan ren lo lutuk niin a lang. Kumah upa mah se, chhuah vah ni khua a rem hria leh parawn an nih chauh lo chuan val upa tiin an ko zen zen lo va, rawn tlak an nih a ngai a ni tih i hria ang u hmiang. Hawlha khua kha bungkhatna. Ziaktu R. Nelson-a, chhiartu Marin Hauhnar. Kha kan ti tak nain kei chu ka cheng pha ve teuh lo. Min thlahtute khua a ni zawk. Mahse ka pu pu leh te atanga inhlan chhawn kan chhungkaw ṭo bul dangdai tak avang erawh chuan ka hre chiang hle thung a ni. Reiek tih hi thlangtla hmasa Darlawng unaute sak kha a ni a, Mizo tanga awmzia dik tak chu ṭek lung, meteorite, tih ang deuh a ni. Lung chang tak sen deuh rel rawl a ni a, hmuh tur erawh chu a vang ta viau thung. Lalmanga hi Lallula fapa pathumna niin an thlang tlak pah a an chenna thin Lungchhuan a khawsa hmasak ber chawia Lungchhuan Zopui a tia a piang a, nupui a neih hlim hlawt. Lallula hrei chu ka kai hnuin Bedo West Phaileng bulah a indang hmasa a, a nau Vuttaia pawh tlangval mah ni se Artea a indang ve ta bawk a, chuta tang chuan Reiek a zuan tia ziak an awm a, Lalmanga hmun rulpui hlim khaw bula kai leh phawt a, Reiek ah kai a ziak an awm bawk a. Lalmanga hmun hi a la awm reng avangin a dik zawk ngei ang. Tin, a thih kum hi kum sangkhazaria 20 tia ziak an awm a, mahse, a fapa upa ber Suakpui Lala chu kum sangkhazaria 24 piangin an ziak lawi bawk si a, A kum lam hi chu rinthu mai a ni tih a hriat theih a, a hun lai vel hriatthiam theih nan hmang mai ila a tha awm e. Reiek kai hmasa ber leh khawdin hmasa ber a ni tih erawh chu a chiang thung a ni. A khaw hming pawh Reiek tlang hmar lam zuk bual, tuna Presbyterian biakin hmun hi niin kum 10,100 hma lam a ni tih kan hre thei a, hetah hian lungawi mai ang. Reiek tlang hi khawthlang lama tlang sang leh mawi ber a nih avangin a hming pawh hre lo an awm awm lo ve. A khaw hming an sawi pawhin zuk bual aiin a lar zawk mah a, zuk bual hi kan tlangval hnu thlengin a awm nghe nghe a, mahse biakin an zawmseina lamah khan an hnawh ta a ni. Hawlhah hi khaw hran ni lovin Lalmanga zuk bual Reieka thut laiin A remruatna a thlawh bawk a cheng an ni a, chuvangin mi hriat pawh a hlawh lem lo va, Lalmanga khua a ni tawp mai ni. Reiek, Zukbual hmuna Lalluai a thlahtu Lalmanga mang pawr a lal lai a, ramtui leh thalai a hlat avanga an neih peih lem loh tlan tura ama khaw mi tho Zukbual atanga phai lam deuha in 30 awr a chen tirna hmun kha a ni a, Chu bakah Saitha leh a chheh velah Palian Lal Pu Buara leh a thlahte an thu a, Kawkpui tlanga ṭuah zawl an awm laiin Zadeng Lal Lal Chungnungan a ṭhut a, a unauten Zotlang Dampui chung leh Kawkpui tlak lam Mamit kawng Lungsai, Kawkpui hmar lamah Mualṭhuam leh Lengpui chhim lamah Sairil Zo Lal Chungnunga khawper an ṭhut ve bawk si a. Lalmanga pa Lallu Lalthucha anga chung ho chu an nek chhuah theih nan a hum zauhna a ni tel bawk a ni. Hawlhah chu ruam deuh laia khur awm thuk ve tak hlam ai mah zau tui awm si lo hi nia. Mau tlawnin an han hawlh a, a hawlhtu kha a ha em em mai zel a. Thui lo te an kalsawn thei hram a, an han thu hnawk a rei vak lova an hah a dam ve leh mai thin si a. Mak an ti a, hawlh chi ka an nei a ni. Ramhuai hnathawh a an ngai ber fo a, chu chu a khua leh ram hmingah an chawi ta nghal a tun thlengin a ram chuan he hming hi a la pu ta a ni. Hawlhah khur piah lawkah chuan tui tha tak a awm a, tunah chuan sangha dil a an khuap tawh a, chu tui tlan chuan a bul lawk mual rem takah chuan khua an sat a ni. Lalupa suak chhum a na ho va, that hrima thir deng a awm bawk a, mi them thiam ngang a nih avangin tlangval laia thir den thiam tawh a ni. Anni pahnih hi khaw hotu atan Lalmangan a dah an ni a, thupui hlapui erawh chu Zukbuala vek an rel thung a, fathang pawh an chhung a, Lal sachhiah an pe bawk a, thir deng buh chhun leh sachhiah erawh chu that hriman a ei thin a ni. Ram ṭheh tur pawh Lalpa thu vek a ni a, Lalluaia pa Sailianpuia lal lai thleng khan Lalmanga thlah te khua tih hian a huam vek a ni. Khawthlang lamah tan lui chu ṭuah zawl nen an inrina a ni a, Sailu tar hla ram pharh ṭha tak a awm a, Dialdawk lui chu a rawn chhim luan a, tan lui hmar luan nen infinin khawchhak lam hawiin a luang ta a. A kamah hian lengte kai puk furah pawh hul tha tak riah mai theihna a awm nghe nghe a ni. Sairil zo nena an inrina a ni thung. Sailutar riin chhuah lamah hawlha ram chu tan lui tlawh chhanin mual tha tak a inpharh zel a. A inrina a hawlha lui tui tha tak a luang a. Hliappui birin a dawt a, zuksih tlang khang awm lehin tlawng lui a thleng a. Hmar khawh ram vek a ni mai. Nghaper lipui hnaih lamah chuan nghaper zawl a awm bawk a, tan lui kam hi hrui hnang tamna a ni bawk a, rualah chu duh tawka zai tha thlan tur hi a ding ze thulh bawk a ni. Tan lui ral rawl khang chhim chhawng ni kang ram, mau hmun dak hluk mai chu an nei thei bawk a, ram tha hlir neih sen lo a ni ngawt mai a ni. Ram chhuahna phak hla lutuk lo Pualvanga hnuai lamah samak bual te, a piah lam hla deuh takah zuk sih te te rel lui. A hnar kinah chuan si ang bawk tlawngah a luang lut a, te re hi sazuk te chi ki nalh tak mai a ni a, helai ram hi an duh riau a, chu chu lui hian hmingah a pu hlen ta a ni. Ram ngaw a tha a, raw hmun nen chuan Lalpa insapelna hmun atan a humhalh a, ramsa pawh an tam tawk hle. Ram sial leh samak thlengin an tlawh thin a. Lui tih tham ve tak Pualva lui leh Chhirbi lui bakah lui te tui tha tak tak a awm thluah bawk a. Zukbual pasal tha ram chhuak tur pawh hawlhah khuah hian duhthalin an cheng mai a, Lalpa hian rem a hre hle. Bualvanga hnuaia samak bual hi a hming putu ber chuan vau nia a tlawh ve chauh a, mahse ngalchang, ngalmal leh a rual te hi chuan an chenchilh chawt mai a ni. Sazuk pawhin a tlawh fo a, ngalrual chu a pi khawiin a ho va, sadang pawhin an tlawh awl lo mai a ni. Sanghal hi a pa pawh puitling thawkhat sum nga vel thlengin a puiin a ho khawm a, an indan hma chuan ngalrual an ti vek a, An infinkhawm a za rual lai te pawh an tling thei a, a ho khawmtu chu a pik hawi an ti mai a, an tam chuan a pik hawi pawh an tam ve mai thin a ni. A pa chu indang a, ngalmal tih a lo ni a, a upa tial tial a a ngho pawh a lo sei tha ta hle tih ah ngalchang an ti ta a ni. Ngaw tha tak, ramsa tana duhthusam chenna leh ei tur kamrah fahran duh tawka inhnangfakna turin a hual khup mai bawk a. Zuk sih phei chu Sate nau chuan englai pawhin an tlan a. Thala ramsial a lo lang thin a, a bul vel ngaw chu a thim ruih mai a ni. Thingah Thangte dawhin fei leh thalin an chang a, Thangte atang chuan an chhuk kah a, a dar thuam, a hrei bat leh a thluk a fei emaw, thal emaw an luh chat tawh chuan an tlan thei tawh ngai lo, an man ngei ngei a ni. Thal ngul tur phul raw chang duhthusamin an han siam a, a zai tha bawk a, a mit pawh kut zungpui bawk awr a ni hlawm a, a hruiah sairil a hner bawk a, thal atan lik emaw, zo thing emaw, raw chang mar tha emaw an han hmang a, a hmawrah thir zum emaw, sakuh fei tia lek fei ki bar emaw an vuah thin. Satum lah chu a thlur seng sung mai a, Thing hmun leh phul rawng hmunah chuan a ngaw khup mai bawk a, a hnuai chu satin reng hniak hi a bak chuk mai a ni. Chungah chuan sathang an kam chuk a, an awk awl lo bawk a, salu an hawn zur zut mai a ni. Thanga aw leh fei leh thal hmanga an tihhlum te pawh hi kah an ti vek mai thin a, silai lah chu Lalpa chauhin a la nei si a, chu lah chu zukbual pasal tha te pual a ni a, Chuti chung chuan sa an la thei hle mai a, Lalpa pawhin ka sa bel a tih an ni. Lalupa suak chhuma hi chhungkaw hung thawk awm tak an ni a, amah hi pati chet chaw thil chik mi thiam hnang a duai lo tak hnang hlai chem hran nei ngat mai a ni a, mi zah kai a ni bawk a, a fate pawh mi fel leh taima sawi vek an ni. A upa pahnih chuan inhrang an chang tawh a, Pahnihin pasal an nei tawh bawk a, nula pahnih leh tlangval pathum a la awmpui a ni. A nupui Lian Zingi lah chu nu hleitling zaidam, nelawm, rual pawl thiam leh la deh thiam tak a ni bawk. Thir deng that hrima chu palian tawk tak sanghet let tlawt sang vak si lo hlim thei tak nui huau huau reng mai a ni a, a pum kaite tih hlim pah a thir chher thin a ni. Khum beu a ngaina hle bawk a. Pi leh pu atang renga pasaltha chhung an ni a, khawthlang lama an lo tlak thlak hma phei chuan pawi ral laka chhuan vawr an ni ve hial a ni. A pute chhunin tunah pawh pasaltha sala thei tak a la ni a, a nu leh pain an la dampui a, a farnu ten pasal an neihsan tawh a, fapa mal a nih avangin nupui a nei hma a, Lallula khua Hreichuk khawnula hmel tha a an sawi sel kungi a nei a, fanu leh fapa pakhat ve ve chauh an nei tiin a nupui chu ngawr natna veiin rei ngial a bawrhsawm hnuin an chelh zo ta lo nge nge a, mual a liamsan ta a ni. A fate erawh a pi leh pu tha tak nei an nih avangin an fahrah chuang lo. Pasaltha thawnthu ngaihnawm Hawlha khua kha bung hnihna a lo chhuak thuai dawn. Min lo nghak ka ring ang che.